January ni som pakwa sang ni som ni paruk tho tan ni ania bazar thlir tu te chibai ule Iran rama mi puilungoi lo te chu US President Donald Trump chuan support thu asoya mi puite chuan Trump laka be seina sang takan nei lain engma ti le lo chuan hriat thiam lo thu sain Trump chuan a bum nian ngai thu an sei kan hriat angin President Trump hian Iran ram boi tan tir khan Iran mi puite lama tan thu sain Iran rama ro rel tu te chu na takin awawa social media post siamin tranpuina ron kalmeke ti te posa Iran thu nei tu ten mi puipung khom an ti na chuan US chuan Iran bei turin silaya kaw sa ni na soi boka hetianga social media post si Iran mi puite chuan an thlamuan puya Iran sarkar chu nei tu te hi sipai chakna hmanga bein sarkara be na tangin Trump hian a chu zalen mai an ring ani khovel ram ro pui ber USA president chu an lama tang nian hriat awangin Iran mi puilungoi lo te chuan portol tola an pung khom tam tul boka Iran thu nei tu te chuan tun man ti thin dan angin pung khom te hno dar nan sipai an ruaita a inbiak po nan ti topa tear gas le silai mu ten mangta a mitam tak than ni a sniper mangin ka hluman ni a Iran sipai te hian machine gun te pon mang ni in an soya mitam tak man an ni a tam tak an bo boka Iran mi puite chuan he boina chungchang a hian Iran ram thu nei tu te chu na takin an dema chuti rol chuan President Trump po an dem tel velo thailo ani Iran sipai ten mi puiten thatna sa hle ti hriat ani hnuwa President Trump hian Iran mi puite chan turina sipai te tir chuak don ni in hriat ani a Middle East US sipai mun puya tangin US mi le sa thiar chuan ni a US chuan Iran a bom ngei don ani hi kan ti man ani Iran mi puite po in US sipai ten Iran sipai te la kan chan chu hun tur chu be seina nen an nga ka masean be seina chu ti hlo tin ani talo US President Trump chuan Iran thu nei tu ten mi an tha to don lo thu le ti hlum turan chung thuan rel fel to te pon ti hlum don lo tian soya wangin US sipai ten Iran an be don lo ti soya mani nun na tha pa sarkar do tu Iran mi pui US President lakarin na hatu te tan chuan be seina mei chera thi zota ni Teran sumdong pakhat chuan Time magazine hnena nunna chanta singkhat sanga te thina khan Trump hian mo aphurani achan chu taman social media US chuan silaya kaw sa ti apo sawang khan mi puitam takin tramana chanang ti beisein an nunna thapin Iran thu nei tu ten dawani chuti lai chuan US chuan Iran mi puita bumin Islamic Republic arorel tu tenen in remna nei ta siani ati Teran kho pui sumdong Time magazine in an kom hi Iran boina tlansana US a ommekani a Iran mi puiten thinarim takzet ani he misual pa hian lai pui chaw min hmangani antia Iran mi puite chuan tramana bum ni in an ngai vekani ati bok heti la hian Iran ram thu nei tu te chuan Iran boina khan mi sanga tal chu an thiang ti an pomta ni in soyani a hengzinga zanga vel chu sipayan ni antia Iran official te chuan mithizat tak hi puang chiang lo ma se mi sanga chu an thitling ngei ti chu fin fiani to antia mithizat an puan hi topna ni lo ma se tuna hian a sang to lowang antiani Iran thu nei tu te hian US le Israel chuan ram chung boina an in rol ti an soya Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan mi sang tam tak an thi ti an pom thu le mi sang tam tak thi chan chu US le Israel in boinan cho chu awangani ati US amun nei human rights activist news agency chuan in rin ni khan Iran boina thi za thi sangthum zathum pariatan fin fia to ti an soya tuna hian mit thi ni asoi fin fia mek sangli zathum somriat panni an la om ni in an soya Iran sipai te chuan mi sing ni sangli aya taman man ni in an soibok Iran judiciary thu pong tu Asghar Jahangir chuan Iran international in mi sing khat sang ni zetan thi ni an report chu thudik lawani thu asoya an chung te ruang hlom tu ten hena tangin Iran sarkar chuan poisan la nia soipo do tani atibok Jahangir chuan mithizat chu engzat po ni se mophur tu chu Iran sarkar le sipai te nilavin Iran ram chunga boina siam tu te an ni atia an mi man zinga tam tak chu pathian laka in dona puang tu te Muharrab tia puan an nia wangin Iran ramdana chuan thi na hmanga hrem turan ni ti asoibok heti la hian politico in an komna US President Trump chuan Iran rama Supreme Leader Khamenei an kumsom thum pasari zet rowarel na chu ti to pa hun to thu soin Iran ramin hroi tu tharan ei hun to ni in asoi Trump chuan ni ni liam ta mi zariat chuang khai hlum turan thul lekha thutluk nan siam zinga thaberani atia
Iran ram thu nei tu te chuan tharum hmanga in obbe na hmangin ram an kai hruai ni a soin Khamenei ro rel na hnuai Iran ram chu ti chiat ani mek thu a soi boka thatakaram kai hruaya mumal taka kalpui tur chuan hruai tu in ram chu ngai poimo bera nei angaya US ka ti mek ang hian ti turani mipui thunun nana sang tam tak that lovin atia hruai tu ni na hi hlauna le thina ni lovin za omna ne na kal kop turani atia Khamenei chu mi ani ti in ama wangin Iran ram chu khowela chenna ta na ram duom lo ber ni in a soi bokani European Union chuan President Trump Greenland la ka tumdu lo tu Denmark le Europe ram then khat laka February ni khata tanga tarif 10% la ka tum thua soya wangin EU le US inkara sum dona nei dan tur soi howa in biak nan ti topri ti an puang nikum July thakan President Trump le European Commission President Ursula von der Leyen te chuan Transatlantic Trade in rem nan ziaka he in rem na hi US in EU bungrua tarif za som panga chawlak na tur le EU in America bungrua tarif an lak lo na tura in rem na ni a nimin lama puan to angin Trump hian Greenland na tumna pampui lo tu Europe ram telaka February ni khata tangin tarif 10% alak don thule an pampui theilo zel chuan June ni khata tangin tarif hi za somni panga ati san tur thu a soyani European Council President Antonio Costa chuan US hian tarif ala don ani chuan EU ram te na hu hovin an changle nge yang ti a soi ve boka European Parliament a chuan President Trump 10% tarif a puan hnu hian US ne na sum don na konga in rem nan nei chu ngai to non chulan ti thu an soya European People's Party President Manfred Weber chuan Greenland nei tum wanga tarif manga hremna tok chunga US sum don pui reng chuan thlop theilo thu a soya US thil siam laka tarif kan lamia lo hi ti to pangai atiani Taman Greenland nei tum na wanga boruak in mung chho zela Spain ram Prime Minister Pedro Sanchez chuan US in Greenland aruna ni chon nei to an daranga alom ber tur chu Russia President Vladimir Putin ani ang ati Sanchez chuan Denmark ram chunga autonomous territory Greenland chu US in aruna ni chuan Russia in Ukraine run po seisel theyan nilawang atia US in Greenland aruna ni vai chuan Vladimir Putin chu khowela mihlim berani ang achan chu hei hian Putin an Ukraine run chu seisel theilovin a siam don ani US in tharuma hmanga ni vai chuan nei to ke dar na turani dona chu chuan Putin a lomna bel chale bokang atiani hetila hian UK Prime Minister Keir Starmer chuan Taman tarif hmanga vo chu dik lo hul hualani atia France ram President Emmanuel Macron point hetianga in vauna hian Ukraine Greenland le khoi hmuna ma min ti jam lawang tarif hmanga in vo hian omzia nei lova ti hlotina ni chuan Europe ram te chuan hu hovin kan chang le tang ati ve bok Taiwan ram Ministry of National Defense chuan nimin jing khan an ram bul hnaya China thlona chu voi kuala yan hmu thu le China longpo pakuan hmu thu an soya China thlonan hmu jinga pathum te hian Taiwan State an ram richin an ron kana Taiwan ram Southwestern Air Defense Identification Zone adis po an lut antibok inrin ni khan Taiwan official te chuan an ram tui pui bula China thlona somni paruk le long pariatan hmu thu an lo sei to a thlona pasari chuan Central le Southwestern adis an luta heiba ka hian China sipai drone po Pratas Islands bula an hmu thu le radio warning an ti chuan hnu an in thiar filhim thu an seibok hemi hnu hian Taiwan President Lai Ching-te chuan Taiwan ram sipai commander in chief ani na angin an rama China an in rolan phal don lo thu le Taiwan ram le mi puite hum him zel don thu a soyani bazari lo thira wangin kan lo me